Pasaltha Pu Lianhminga hun thar Aizawl tawnhriat ngaihnawm tak mai kan rawn chhawp chhuak leh ta e. Hmun hrang hrang atanga ka channel min lo thlir sak thin tute inkhua tawnhriat nei ram vachal Pasaltha ten awm anih chuan ka number 8787 345 571 ah inthlahrung miah lova min rawn hrilh hre turin inkhawngaihna kan rawn dil a ni. Tunah thlirin i lo ngaithlang u le. Aw pahnih inkawmna hun tha tak mai min siam sak a ka lawm hle mai. E hei mi te i rawn kawm ve duh a kei pawh ka lawm khawp mai. Aw chuanin nia tun tum chu a sakah lam ni lo i tawn hriat Sangthanga kha han inzawt ta zawk ila ka tia maw? E aw. Nakinah part danga a sakah lampang te pawh na sawi chho turah ngai ta ilangin. A aw ni e. Aw, tawnhriat ngaihnawm tak tak mai kha i nei tih ka lo hria. A sakah lampang ni chiah lo, sahnu rul chuk kan tih hi enge awmzia dik tak? Helai hi mi tam takin thangthar te hian kan hre tawh lova, min han hrilhfiam hmasa ta che. Ni e, a dik khawp mai helai hi Sahnurul chuk kan han tih hi hei a entir nan sahrang deuh kan va bei ta a, a hliam a kal that a insaseng hriam te anga insaseng sak thei tawh lo hi kan va chhui hian a mangang mihring thawm hre si amah lo inven ve ngaiah hian Em ang hian a kal ta a. Chu em anga a kal ta chu khami em anga a awm tawh chuan a hnu a rul chuk a ni tih hi kan hre ta a. Tichuan fimkhur pawh a ngai a, tin mi pasal tha deuh te ei luhna chi a ni e tih te pawn kan hria. Tlema inralrin kan te silai nen a hnung lam hi min rawn beih Tlangpui thin avang hian em ang khan a kal ta a, he laia a sang laia kan va kal khan hemi a hmawr lam atang khan a hnung lam te kha a rawn bei ta tikhan a let leh daih a, chu chu Sahnu rul chuk kan tih awmzia chu a ni. Hei hi ni e, mi rawn zawt a ka lawm khawp mai. A bengvar thlak hle mai. Rul chuk tih hian kan han sawi mai a, hnu chhui dana chu chu rul chuk Hei te, a eng sa te pawh hi rul chuk in a mang ang tawh in ven ve na ah hian a rul chuk thin a ni tih kha kan sawi ve duh hrim hrim a ni. Aw, khatia va kal khanin a em a hmawr zawn kha lai atang khanin hnung lamah pawh khan min lo bei thut thei tihna kha a ni maw awmzia ah chuan? Aw, ni e, tiang khan kha kha rul chuk awmzia ni hetah i amah kha a chang chuan a rawn let a emah khan Helai kan kal khan chu a i hrethiam anga em kan ti awmzia ang khan ti khan a zik zak a nih chu. Aw zik zak ang khan a kal ta a. Helai kan kal khan ti ang chu ti hlir chuan a lo inveng ve thin. Var tlak lutuk e. Tichuanin thlam hrang te pawh hei lo tung tawh ni han ka hria enge khalai chanchin vela kha khawngaih min han hrilh leh ta che i tawn dan vel te. Nia, a thlam hrang hi tun hnu hian an ti ta. Kei chuan khalai kha chuan hrang hi ka ti ve lem lo va. A min ta thian te ho hi chuan min zawt min zawt a. Ni e. A tum khat chu ka ram kal hi thlamah hian ka chawl a. A ka han chawl chho chu a tun hma hianin thingpui in nan te hian ka hmang thin a maw. A ka ram kal hawng hi. A ka han lut kha an pa kha lo boral lo niin an nu te khan min kuah deuh chawt mai naupang nen naupang lah khan naupang ang reng an la pe nawi a nun pakhat baw bawk pakhat kai bawk tiang rual te hian la nia a a mi awma te kha ania khi lam kan unau te lam hian nia Tichuan an nu khan pahnih pahnih min lo ti a, enge ni enge ni a kan ti a. A thi a kan pa te a, a hlauh thu te, a hnaih ngam loh zia thu te kha min hrilh a, e hlau suh ka tia rua kha sur nasa bawk si a. Tichuan a tihianin lo awm ula kei hi ka han zual ko vang e. Ka ti a, an ni khan ai pahnih kan duh lo kan kal ve dawn ka hlau an ti a, e A hlauhawm loh ka ti khawiah mah khan an nupa ho khan an che ngam tawh lo a ni. A min bel chawt mai tih chuan a thingpui te i lum ang u aw ka ti a, thingpui te kan han lum a, a kan han in zo a, tichuan ruah sur nasa bawk si a, a naute pakhat zawk kha ka pua a, tikhan khum tur awm ang ang kha kan khum chho ta. Zual ko chuan kan kal ta a. A tawi zawngin i sawi mai ang aw. Tichuan, zual ko a kan kal ta kha ka in kan han thleng a, chhungte kan han hrilh a, kei phei chuan hmasa pawlah ka zu thleng leh a, a ruang te pawh hi a zu siam fel tute zingah hian ka zu tang a, hmasa ber pawl ka nih avangin a ruang te chu hlang kan siam a, hlangah kan zawn chho ta a, motor kal theihna chinah. Tichuan a ruang chu sawtan chhungte hnenah Republic lamah sawn kan va dah ta a, tah chuan huan neitupa hian ka ai lo awl a, engkim a puming nang hi Kan ring ber chia kan chhung leh kua pawh hian kan hriat sai ni avang hian khawngaih takin a thu te lo sawi la, a chanchin te hei kei phaia ka awmzia thu te min rawn ti avang khan pachang ka va chang ta a. Chumi kan sawi zo chu ram lam thlam lam pui te a awm avang khan ngaihtuahin ka kal let leh ta a, a chumi ka kal chu Nia, sawi tawh ang deuhin ui nen, ui kha chuan min zui hawn avangin a ruang kan va dah lamah khan chungte chu min zui let tha leh ta, ka dah tha leh ta. Tin, kan kal chhuah dawn khan kel te, ar ram te kha kan khung tha a. Tichuan ka zu kal leh ta a, thlamah chuan ka zu riak ta a. Kan Riak chiah kan mu tura kha a ui pawh hianin a eng hmuh nei ni awm ang hianin mihring hi min bel chawt mai a, khuma kan lut te kha kei ai ai hian a zuang lut rang a, ka thaw pawh hian a chhuak rang a. Tichuan a ar kha vawi leh khatah hianin an thlawk chum chum, an rawn chhuak chum chum mai a ni. An che a, an rak te a, sa saina khawi ni awm ang hian kel te nen khan. Tichuan chu pawh chu a, an mi ho kha chuan min rawn bel rawk rawk a ni kel khan. A, saina khawi emaw awm chu ka ti silai nen hian ka in ring thla viau a. Amaherawh chu engmah ka hmu lo va. Tichuan ar te pawh kha thi te chu an awm a, sazu te pawh kha zupui ang chi kha a nia, khang te pawh kha an thi vek a. Chu chu a awmzia ber kha kha amar chu a hrang han ti tura han hmuh hi chu engmah ka nei lo va, a lai te kha ni e, chu chu thlam hrang te an han ti an han sawi na chhan ber chu nia ka hriat dan deuh a ni. Aw, zanah chuan i zu riak leh hmiah mai a. Aw riak leh e chu ram te awm avang chuan. I va huaisin ve aw. Zan lamah khan thawm han hriat ang te kha i nei em? Nei hran lem lo a chutiang bawr vel ang chu khami ram te an nih avang khan kel te kha a rawn inchhuah maw? A hungna atang khan an rawn chhuak a, hlauh nei an zuang chhuak ka ti ber ang chu chutiang chuan. hi an awm a ni. Nih chu. Pakhat leh han sawi a rem em? Aw e, han sawi rawh, han sawi rawh. Tichuanin vawikhat leh chu thlam chhungah hian kan awm a, a chung chu thian dun kan ni hlawm tawh maw? Aw, hmun hranah a mi. Tila pahnih khat aw, tah chuanin Zan lim hianin zanah khan tih rawng te kan han bawl avang khanin thawm hi kan hria. Kan han hriat dan chu zawhte ina sazu a i thawm ang hian kan hria. Kan zu en hian engmah kan hmu leh thin si lo va. Zan kha rei tulh tulh a, thawm kha a na tulh tulh a. Tawpa phei chuan sakeiin a saruh a khel thawm ang hian kan hria a ni. Amah chu chhuat awng atanga kan zut en hian engmah hi kan hmu leh thin si lo va. Kham a rawn belhtu awm tur ni awm ang mai thing rawn tih. Tih thawm hai ni. Ri uah uah kan ti chi ang, a thlam rawn bel lo deuh ang chi ang te pawh hian thawm te kha chu a rawn awm a. Amaherawh chu ka hlau lo vi, an tih ngawt chi chu a ni lo va, kan lo inring ve khawp a. A tuk zing khua lo var chuanin engmah thingtlu nia kan hriat te kha a tlu lo va, a khalai te kha mak kan ti em a, kan sawi lang ve duh hram a ni tih te kha kan rawn sawi ve lawk ni. Thlam i sawi hmasak kha mi thlamah nge thlam hranah? A ni e. Tuna i sawi a kha maw? Aw, khami thlam chiah chu ni lova, thlam pakhat zawk hi emaw danah kan thiam dunin kan ram kal a, khami a kan chin kha ni. Tichuan, a engmah hmuh tur hi chu kan hre lova, a ka hriat dan chuan patling ina thingfak ang ang deuha thlam ban rawn lap ang khan a ri chhuak vek mai nia ban kha. A mak hle mai a. Aw, amaherawh chu chutiang tura chu mihring leh engmah kan hmu chuang lo a, engmah ka thei mi pawn tih awm lo marawh khaw kan sawi chu khaw chhunga huai sen taka intih huai ang a, a chutin khatin ka tih tiang chiang hi chuan a hmun a han tawn hi chuanin a ngaihtuah har nge ni tih a har khawp mai. A lo lan chuan tia inven erawh hi chu ka nei ve nasa, ka lai te kha kan sawi ve duh hrim hrim a ni. Ngaihnawm lutuk. Tichuanin i ram vahna hian ruang te pawh hei lo chhar tawh ni khan ka lo hria a, khang te kha min han hrilh ta che, hriat a va chak awm ve. Ka thil hlo te zing a mi maw? Aw. Nia, hei ram hi ka kal ve viau a, hlo hi vawi hnih chiah hi hlo lutuk a ka thinlung tha khur deuh thaw a ka neih ve hi vawi hnih ka tawng tawh a, a sawmkua leh Tih bawr vel daih tawh kha nia. Tichuan a lui ka thianpa nen hian bawk chuan kan ram kal a, a engmah kah tur awm lo hlawhchham hawngin kan hawng a, kan beidawng kha a ni ṭil ṭan tawh khan a thianpa ka rawh tang hnungah hi ni haw ang min tia e ngawi rawh a ther hlo te ka hmuh takin nang tlang dung kawngah lo haw la kei lui dung te hi ka rawn zawng a. Chuang khi te ah ka rawn chhun chho mai mai ange hei haw lam tur ve ve tho lawm leh kan ni leh ka ti a. Tichuan a ka kal zel a engmah phei chu ka hmu lem lo va, ah lui kawr kam vel hi kan chhun a, khatia kan chhun pah khan rim hi ka hria rim uih. Mi hian vawk thi an pai em awm chu aw ka ti a. A khatia kan kal leh tur chiat lui dung kan chhun hemi si lam atanga lui te kawr te kan tiang chu luipui rawn finna turah hian ka kalna turah khan a mi thiruang kha ka han hmu ta a ni. A ka light kha ka chhun chawt mai a, a ka buai kha ni ber mai. A ni la kha a che ang hian ka hmu a, a chhan chu a lung kha tam lutuk a, a lu te kha che dul dul thei hian ka hmu a, a lung kha tia rawn che vel lo rawn lawr a, tin a ban kha a sain a lo pawt thla tawh nge lehlam hemi chiah deuh hian a ban lehlam hi a lo tla a. A silai ki nge ti lo khan a rilru ngaihtuahna a lo lut sual nge ni. Mahni in lam pan ta lo chuan ka bi mup mup mai a, vawi hnih khat thum vel kha chu a ka bek leh ka chiang tak khan kan chhun a, a mak khawp mai ko. Panga khan lehlam kham e kham lo e ka sawi lo, ka lawn kai ta rawp rawp mai a, rum rum mai a ni. A khang te kha ka thil hlauh zawng a ka tawn te chu ni pakhat e a. A hlauhawm duh khawp ang, chutianga lungin an tih chhet dur dur tawh chuan maw? Aw, nia ta khan van neih thlak tak mai khanin zan rei tawh khan a hnathawk a mei eng hi ka va hmu ta hlauh mai a maw? Aw. A eng kha ka pan tawp mai a ni. Tah chuan an ni kha a a ka va hmu kha a ka va pun a ni deuh ber e. A kan han inbia kei lah khan a ka thin a lu rilru a ka tawng te kha buai ang tih ka hlau a, rei fe kha chu kan ngawi a. A tui te min intir a. Tichuan enge ni ka pu min tia e, min pui thei angem le ka ti a. E pui thei e, pui thei e min tia. A Sakapa khan min ngai ni ber hian ka hria a. Tichuanin a kan va fiah tan ni ho khan hman hruai a, an ni chu khalai ram chin leh Khan lo hre na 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 kha chu a rang takin kan va thleng phei a, khan fel tak mai hi kawng a lo awm a, tichuan kan han chho deuh vang vang a, a kan han thlen dawn khan khui ka lo hmasa nge ka tia ka thak hur te leh ka tawng te kha ka buai ang tih ka hlauh avang khan ka insumin ka insiam rem hle a ni. Tichuanin kan thlen dawn chuan ka hmasa ta a, hei hi ania kan ti kha A kei ai mah khan an hlau ta zawk a, a nuam kha ka ti let zawk, ka inti huai leh chawp ta zawk a. A khatiang vel kha kan dinhmun a ni tih kha kan rawn sawi lang ve lawk a ni. Mipa ruang nge hmeichhe ruang? A mipa a ni. A zan lam khanin an la chhuak ta niin ka hria. Han hmuh chhut dalah chuan a hlauhawm duh dawn em mai chu. Tichuan i thil hlauh zingah khanin pangrem pawh kha ni bawk khan ka hria kha mi chungchang kha min hrilh leh ta che. Enga? Pangrem pawh kha i thil hlauh zingah khan a tel ni han ka hria. Nia, Min han hrilh leh dawn a mi. Aw, nia. Ka ngang lam hi ka hlau ang reng khawp mai a, vawikhat chu Mesa tan hian ti ve zia ila, ka ka tanna hian thingkungah hian ka lawn a, ka thu reng mai a zan a lo nih takah kha chuan a sa thawm pawh kha rawn hmai ngei ri kha ka hre deuh tho va, rawn ri chih deuh tet tet ang hian ka hria. Ka lawnna kum kha kan chhun kha A mak khawp mai. Ka hmuh mek a lo a ka lawn pawh ka hmuh lo nge ni a ka kha peng phei mai ka nih vang zawk ni. A kung zi ding lam atang a lo kal nge ni ka hre lo va. Pangrem han ti la hemi chuan baksal rang kan ti ang chi. Dum rang kha ka uar deuh nge ni ka hlauh vang ni ka sawi thiam lo va. Ka va hmuh danah kha chuan ban reh chiat chiat hi ni mai hian ka hria. Ka hlau lutuk avang khan tichuan kan chhun phei kha paruk bawr vel kha chu ka va hmu thawk nghal thei an rawn inzui kha. Ka hlau mang ang lutuk a ka silai kha ka theh thlak mai chuan a puak ang tih leh a thiam tih kha ka hlau sia. Ka silai kha A mu te zan phawrh a, an rawn thlen theih a hma eng dang kha ka ngaihtuah tawh lo. Kei chuan ka theh thla nawk a, kei pawh kha a ka zuang tha a, a ka hlau deuh mai erawh chu Pathian zarah engmah intihhliamna em kha chu ka nei lo va, mau hmun e ti lo kha chuan a hnu te kha chuanin kan ngaihtuah aw, a sahna bungah te ka zu inchhun a, Pathian venna zarah hei dam Hlim takin ka ti ka rilru ngaihtuahna khan tiang chuan kha kha a ka thil hlauh te zinga ka dam hun chhunga ka thil tawn te pahnih ka sawi te chu ania pangrem pangrem tia pangang kha an rawn inzun lian ang reng khawp mai a a ka tla tawp a ni ber e. Thlan tla phungin ka tlan chhia ka hlau kha. A thil hi a phu dut dut a eng tih mai pawh khan kawr pawh khan min zar pawh khan i anga tih mai tur khawp khan a ka inngaih bel a. A zan te pawh kha ka mangah hial te ka phu deuh zawt zawt reng mai ni ka hlau ve viau a ni. I dam chhung niin thil tawn hlauhawm deuh deuh mai pahnih. Pangrem leh ruang chhar thei tawnga nia ngaithlatute pawn ruang chhar chungchangah te pawh khanin ei zawh dil chhut lo em ai te pawh kha min rawn ti leh mai thei a, amaherawh chu nia thil hi dil chhut deuh a han tih hianin thenkhat tan rilru nawm loh phahna te pawh han lo hmang thei ta a, thlalai hi kan sawi dun sa ang khanin a tawk chauh a han inzawh te pawh hi awm ve deuh a tawrh thil hi. Ni e. Mitthi tawh chhungte tan pawh hianin han sawi bawlh bawlh te pawh kha nawm lohna chin kha awm ve thei tlat mai em aw. I tawn hriat te a ngaihnawm hlawm hle mai. Tichuanin kan lo hriat dan khanin i thianpa pawh han chap pur mai khanin chap ri kha hria i va fiah sak. Ni te pawh khan an sawi a, hriat a va chak awm ve kha mi chungchang kha. E kha kha maw nia a kan thian durin kan ram kala a kei ai hian kei hi pat he lampang deuh ka nia vang hian a ka pat e kei ai hianin a enge maw pawh hianin mangan na te pawh tawk ila a min pawh mai thei tur mihring chu ni ve a. A ram kan kal duna pasa tha tak a ni pa fel tak pawh ni. Kan kal duna a sa kan chang a, a mual hi kan a chahna tur mual kha in an lo avang khan i duh zawkna sawi lai duh lo zawkah kei ka thu ka tia saw lai tawkah sawn a ka va thu anga ka a tia keiin hetah a piah a in lampang zawk ngawt luai zawk deuh a nih chutah chuan kei ka thu ta a. A khami ka thu sa a chhuak a thin dar ruk dar sarih chho bawr vel a niang a. A tiangah khan rawn ri rum rum mai rawn au kuk bawk. A enge mawn chu aw ka thianpa in hliam a mawn chu ka tia. A ka chan khan atang khanin a ka chhuk ve ta lawk mai a, tichuan ka thianpa chhawn zawng chuan ka tlan phei ve ta. Eng a rawn ka hnanin hmu chu a mi hi kua lo chauh hi ni ber e. Ka bulah khan a thaw hlawp hlawp thlan tla phung mai hianin a rawn tlan a, enge ni nge ni ka tia. A patling tap thawm ka hria, ka hlau lutuk a rapthlak lutuk min rawn tia. E khaia ka zia chu va mak ve mawle chutiang te chu ka tia. A tikhan lo a kan va kal dawn em mi ka ti aih kal lovang kha min tia. A ni leh lo awm la chutiang te chu ka va fiang e tikhan hei engmah hlauh tur awm lo va ka tia ka thin hi khawi ka awm te hian khawihna a reng ka tia tlawm lak khang em kha chu tichuan mei te kan chhem a tikhan min lo en reng la ka va kal anga ka va fiah ve reng reng a chu chu alawm han fiah te a I ka chak ni ka tia e pahnih va kal duh suh thawm a thaw khawp mai mi te kha tia e khai ang ro mang ang duh suh mi lo en reng rawh ka va kal ange ka tia te pui nen silai nen ka kal ta a tichuan lui kawr atanga kan chhuk thla kan kal zel kha a sawina mual a kha ka hriat sa vang khan a kalkawng te kha Tichuan pheikhawk te ka phel a hnaih dawn hnaihah khan thawm dim thei ang ber a kal a ngaih tak avang khan hei kei kei chu ke hi ka kal dan tlangpui zawk hian ka ram kal hian maw ka phelh daih zel a chang phei chuan silipar te pawh hi ka pheikhawk bun te pawh hi tih bo sang ka ngah mai ka ram kal hi. Chutiang chu ka nia tichuan ke tin ka chho ta light pawh ti eng ngam lovin hlauh vanga ti nge ngam lo ni lovin Amah khan min lo hmu ang tih a thawm an hriat ka chian ka duh avang khan ka ipte pui pawh ka dah a, light ka hum khua silai mu hi ka kutah hian mu tha ni kha pathum ka hum tel bawk a, ka chamber bawk a. Tichuan ka han chho ta, a thui vak lo ka han chho atang khan ka hnaih dawn hle hle mai tih hriatah phei kha chuan thawm pawh ka dim khawp a, tunlai ang te chu ni se Phone te pawh han lak te pawh kha tlak awm viau a. Tichuan a ka hna a thil hi a ri thei lo ang berin ka kal a ni, ke zungpui ang hian ka kal chho hi a ni ber e. Tichuanin a tap khawm chu ka hre ve ta ngei mai a, a hnai deuhah atanga kap thei turin a ram awmzia ka hriat avang khanin tichuanin ka vak chho ta, ta tang chuan eng ang pawhin inchhiar fihlim dawn se ka kap hman ang a. Ka kap chiang hman e tia kan in ready hnu khan kan chhun ta a ni. A kan chhun chu ngar bawr nu pa lo in chhai hi a lo nia. A ka nui kha zang reng khawp mai mai zial te kha ka a zu ka zu hman em a zu zial kha ka ak chhoh ta lo kan thu a. Aw ngar bawr nu pa ni maw? A an lo in chhai ve nih hi a ka tia. A let leh mai kan tum a, amaherawh chu a ni khan i thleng tak tak lo daw ti sawi min tiang tih kha ka ngaihtuahna khan a lo lut leh ta. Tichuanin a tlawm ava a i kal lo min tiang tih ka hlau avang a nih chu. Tichuanin a ni chutin a na na chu ka tia lian zawk nia ka va hriat kha hnai takah hian ka va kap a. Tichuan amah te pawh kha ral atang te khan thingkung atang te khan ka chhun a, a lo A sawi danah phei chuanin a lo u che vel ni awm in a lo hlau lutuk a mak a ti kha. Mahau chu ka va thleng phei kha. Sanghar kha ka khai haw ta. A ram kal te lo hlauh a lai chu khaw chhunga inti huai mai ang chi kha lo ni lo deuh a, hei zawhte pawh hi a zan rei hi chuanin a thawm hian a ve ang reng khawp mai a, zawhte insual A kha ngai chuan hnar bawr kan tiang chi kha ni avang khan an lo in sual a ni deuh ber ang chuan inchhaih ka ti dawn nge nupa khan tihna chhan te pawh kha nupa tih ka hre chuang lo va, a nupa ni hian kan tia pahnih lo inchhaih na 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 kha chu lo che vel. An hur ve aniang zawh te hur pawh hi mak deuh deuh hian an thlam vak vak thei mai maw? Umm nia, khatiang ai kha chuan an aw kha chu pawpa tak a ni. Ramhnuai ngaw karah chuan a thum ve dup bawk se kei te pawh chuan mak ka ti ang reng khawp mai khatiang kha ka lo hriat ngai lo a nia vang khan thawm ka hriat a ka fimkhur chho khawp mai. A hnuah phei chuan amah zawk pawh kha nui zat zat chang a. A mak pawh kha tih zawk a, a kan sawi thin a tiang ram kan han kal te hi chuan tiang thawm te kan hriat chian a, sawi mak mai te hi a awl a, hei hi lo fiah thin lo avang chuan fiah lo ila chu a hi ping tlang a thang leh ang a, a then phei chuan a ni lo zawng deuh ten a la a chumi chumi kha mi thawm an ti leh ang a khatia tih chuan thil ho tak hi a ni thin e tih kha a bulah pawh ka sawi lang nghe nghe. Aw kha mai khan e kha lai kha chu. Tichuan a nih leh in hun lai khanin i ram vah dawn hian mumang lama saka tur han man lawk ang chi mang nung han neih ang te hei tawng ve thin em i nei ve thin em? E ni e thla kha lam kha maw? Aw. Nei ve han ti mai la a si zawl ang chi chu ka ni leng reng lo va. Ni e nei ve e manga a sawi pawh za thlak a nia manga a hei min rawn kuah min rawn a tu nge ni tih ka hriat loh hian mi hi min rawn kuah a lim deuh hmel eng te hian ka hria. Hetiang ka man hi chuan a keimah pawh hian sawi chhuah na te hi ka nei chawk vawiin chu sa ka kap dawn tih te hi ka nei a ka kap deuh zel khatiang ka man hi chuan kei pawh hian mak ka hre tu nge ni eng nge ni tiang chi ang zawng hian tumah eng nge ni tih hi ka hre chuang lo va amaherawhchu hetiang ka man hi chuanin Ah, hei ka thian thenkhat te pawn in sawi, i in sawi bawr a, i in sawi chhiat ange. A piang mai mai dawt kan kah lo phang e te pawh hi min tih chan te pawh hi awm ai lo. Ah, ka kap ang. Ah, te ka in hi a mak khawp ka kap leh nge nge thin a. Ah, a khan a mumal lo ber a ka thut pawn ka hmaah hian Ka kah tur hian a lo chhuak ve hrim hrim ni hian ka hria kha pian ang ka nei hi chuan chu chu a ka mang a lai te thian te nan han sawi ka sawi thin a kha a khan sawi chhuak a hreh lawk a nei ka lai te kha. I sakah tur hei hre lawk thei deuh zel tihna ni maw i mang atangin? A sa hming chuan ka hre lo mah chu sa ka kap dawn sa tih hi chu ka hre ve thin. Umm. A ni leh pian thar hnuah khanin i nei chhunzawm tho vem kha tiang ang chi kha. Tia Pathian ka neih chinah hi chuanin khatiang mang ang kha ka nei ta reng reng lo a, mak kei pawh hian ka tia. Amaherawh chu vak ta na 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 hi chuan rawn sabawp a tawng tiang deuh hian Ka tawng ve leh tho va. Chutiang ang deuh te chuan hemi lo hnu chuan mak tia ve ang reng deuh na chu ka nei a. Hei ka thiante pawh hian an hriang a, kan ram vana pawh hian a ni danga ka thel ngai reng reng lo. Sanghal pawh hi tum hnih tiang hian khami ka mang ka neih loh atang a, ka vanduaina Pathian A ka nei atang khan tiang ang khan ka silai hi ka kah ṭhel ngai lo e ti hial din hmuna ka din avang hian a mu hi a kawi mawn chu aw. Tiin ka rilru ngaihtuahna pawn mak ka ti ve ang reng khawp a tiang kha ka tawng ve tlat mai a ni. Pathian ka nei chinah chuan khatiang kha vawi khat mah mang tiang kha ka nei leh tawh lo. Aw, ngaihnawm hle mai. Tichuanin in hun lai han sa lo hruai pawh hi a hmuh hian a kap duh lo che an ti thin che a, ti tha hle mai ka ti khami chungchang kha min han hrilh leh ta che. Nia, ka sawi hi nia insawi thei mahni chanchin tiang deuh tih te hi a hreawm anga marawh chu a thu dik tak mai. Sazuk hi ka la kap miah lo va, amaherawh chu a hmuh hrim hrim kap ve dawn ta chu ni ila chu Sazuk hi chu ka kap ve ngei tawh anga. Amaherawh chu ka Sazuk va hmuh ve khan no a hruai tlat mai a. Chuvang chuan sano hruai kah hi a ka khawngaih em a, a pui kan kah chuan a naute kha rilṭam a thi mai tur a nia. Kan tihhlum khan a sa a ei tlak lo va paih mai kha a nia. Chuvang chuanin sazuk hi ka kah loh phah ta a. Mite chu ang te chuan tam tak tiang chu ni se chu kan va kap anga ngeiin ka ring a, in sa no hruai reng reng ang hi nia sazuk min zawh tak ah chuan no hruai hi tum thum ka hmu tawh a, sa no hruai chu vawi khat mai ka khawih ngai lo. Umm, i ti tha hle mai. Nghalpui no hruai pawh kan inhnaih khawp mai a naute khan Min han hmu thin a, an han hak nak thin a, a pui khan min hmu lo, pui hian changel hian nawr a. Ka duh tawkin ka tin thei a, ka kap thei, ka duhna lai laiah khan a naute kha ka lainat avang hian vawi khat mai sa no hruai a ka pian ang chi hi chu ka kap ngai lo hrim hrim a, sazuk te pawh kha a mi tam tak ang chu ni ila, a mi tam tak khan vela ka tawng lo khaw lo sela, kap duh mai tan chuan mi ta ila chu Sazuk kap chu ka ni ve ngei ang. Tiang khan a no kha a pui bulah thlamuang taka a awm ka va hmuh khan ka lainat a, chuvang chuan ram no hruai hun lai te, inthlah hun lai hi chuan hei a i mi sawi takah chuan kan bel tha deuh lawk ang e. Kan naute ho te pawh hi sano inthlah lai te, hruai lai ang te hi chuan tihhlum loh a tha tih hian ka hrilh thin a ni. Umm. I entawn tlak hle mai a. Tichuanin a nih leh sakei te hi i ram vahna te in hmu tawh em? Aaa, nia, sakei han tih tak hi chu a hmunah hian ka la hmu lo va, tun hnu hian Aizawl sahuana mi khu ka zuk hmu ve keipui an tih ang chi sakei kan tih ang chi maw? Ang chi hi marawh chu a keite kan tih ang chi kei a hmuh phak ve keite hi ka hmuh ve a ni a, keite erawh hi chu tum hnih tum thum hi ka hmu ve tawh a, kan sawi deuh duah lawk ang e aw khawngaihin. Awle awle e inthlahrung re re suh. Tum khat chu ka ram bak hi zana te te chi ka nia vang hian zan chhunah hian ka chawl a zan hi ka vak tawp zel a en en hma hi chu lui dung te hi ka hrut a tichuan lui pakhat ka han zawh na hnarah hian ram riak an lo awm a kha kha chu ka la thleng hma a dar 20 a pelh pawn a pel tam lo ang tiang velah khan an thlam ka han lut a, ka thawm an hria a, nge niin lo lamin an hlawhfa te nen khan thlamah khan thingpui te min lum a, an mi lah khan nangpa hi zan reng hi rawn ram kal fo mai zel a, kan ngaihtuah thin khawp chiah te tih thu te min lo hrilh a e, khaipa ram vak te ingaihtuah ngai ni hleinem a, hei sakap turin kan kal a. Ni, kan tei a ngai alawm le ka ti a. A, hei kan thlamah bawr vel te pawh hi hei kei te nu a chiar tuk hi. Heng hi alawm kan ngaihtuah che hei ram a la ngaw si a min ti a. A, kei a la te kha ka lo tawng ve duh ang reng che a, chung kap tur te chuan alawm tia kan tei ni le ka ti a. Amaherawh chu ka chhukna bawk, ka chhohna bawk a ka chhawn thlak leh kha a ngai a. An thlamah te khan riak tur khan min tia a, ka haw nge tia ka riah ve men ram vak ka ni nang ka tia. A nu te phei te kha chuanin mi zilh hau a ni deuh ber mi zilh hau na deuh tak tak khan a kal tawh suh te kha min ti cher che chhiat te kha min ti kha nui te khan chu amaherawh chu a ka intawng chhiat nge ka chhuk a changa kawi thui pawh ni lovah khan rim hi ka hre ve ta a chumi ka rim hriat chu a Khang deuh ngur hian ka hria a, hei khan sakuh vel te ni anga tih khan hemi silai mu tun anga duh duh lei tur hi a awm lem lo va, ka siam chawp zen ka den chawp kha ka thun ta sakuh ah ka ring a, a khatia ka va chhun kual kha hnai te mai ah khan keite kha lo awm niin kan in en hnai khawp mai tam tak phei chuan uar deuh phei chuan sawi sela an in pawm chilh min thi hial ang tih ang vel khawp ang chu ang vel ang chuan kan in hnaih a mitthia khap lo reh a che lo hrim hrim en kal mai a kei pawh khan ka silai ka kau a mar chu ka kap ngam bik lo. Ka kap ila ka hliam tho dawn tih ka din hmunah ka inhria a, ah ka rilru a buai khawp mai a, eng ah kan pasal tha thenkhat upa ten an mual liam tawh ten a, ah tiang sa hrangah hi chuan ke zungpui tal hian hma lam pan sela tih kha ka rilru ah hian a lang a, chu pawh chu a ka tawlh ve nasa viau. Amaherawh chu ani pawn mi en kei pawn ka en a, a hniam deuh a sa puiin a min bei dawn chuan awp hniam deuh an tih hi ka ngai chang a, awp deuh emaw hniam deuh zawng a awm anih chuan a mu chhia pawh an se kan nih nih tur kan nih dawn hmel a ka kap tho ang ka tia. Tichuan meizia zuk la lak kai hun chhung zuk chhung ang tih thawm ang te kha ka hria. Rilru khan ngaihtuahna thui a ka ngaihtuah thui ve khawp. Amaherawh chu Pathian malsawmna in a sa zawk kha a ning a mit ning kha a khup ta deuh lap lap ta a ni. A tia chet deuh hrat hrat a mah lu a pawh kha maw? Aw tah kha chuan mi ti dawn lo a ni tih hi ka rilru khan a hre chiang ta. Tichuanin a a fimkhur khawp a ni pawh kha ka che nge che lo tih min ngaichang ve ni hian ka hria a. A chet chuan ka che ve ang tih inreng ve ve in kan awm niin ka hre ber. Tichuan zawi zawi hianin a inmual her ta a, ih a inher ta a, a ke pen pawh hi ti dap dap hian fimkhur takin rawn che mai thei dinhmun hian zawi zawi hian a kal chho ta a, amaherawh chu a inchhiar fihlim thei hunah kha chuan a tlan zawk mai a ni. Tichuan kei pawn an liam zawk kha chu silai mu khan thlak ve leh nghal a ti khan a tlai khaw hnu a ni pawh fimkhur a kei pawh ka fimkhur a chutiang vel chu eh ka hmuh dan a nia. A fing ve hle mai maw? Aw fing ve khawp mai. Tichuan vawikhat chu ah thian dun an ti bawk ila kan thian duna kan ram kal hi ah kan kal lam A tah khian kan riak phawt anga tia thaw lai a pan deuh kha kan nia. Tichuan ani kha a lo han thleng tawh a, tichuan a ram chawhmeh tur te eng eng emaw kan dap ange ka tia thaw lai sir vel ka ka silai pawh kha ka ak tho. Chhak lam atang khan rawn ri ta rum rum mai kawng zip road hlui kawng a kal a. Chu kan hawi chho chu sakhi hi rawn zuang thla zawk mai a, ka silai pawh kha ka chung nghal a. Tichuan a hnu rei lo te rei pawh ni lo, keite kha rawn zuang chhuak ve leh ta. Tichuan kan en zui thla a zu seh ta mai a, keite khan. A, chu chu a ti hlum rang khawp. A, ka duh kha chuan ka kap thei a. Amaherawh chu a heng sakei lampang tena sa a seh te hi chuan a hmeichhia pawn an chhuhsak ngam pa sal tha te chuan a ka sa duh laiin ten laksak vek lo tih rilru kha ka rilru ah khan a lo lang ta. Tichuan kap ta lo khan a pu chho kha ka en liam ta ringawt mai a. Ka thianpa kha ka han hrilh a, khilai khian keite in sakhi a rawn um a, sep pu chho a, kan han kal dawn em ni? ka ti a. E khai tih chi loh a ni, dinhmun tha ding tawh lawm chu. A hmain i ti si lo min tia kha kha ka hmu ve deuh te chuan ni deuh mai a. Kan va ti lem ta chuang lo a. A ka sawi ka sawi a aw a kan chawhmeh tur a ram chawhmeh tur va tiin kan thian dun chuan ka tia a nina ka tia a an sawi ta khan kei pawh khan khatia mahnia va tih ngawt bik kha chu a ka tih ve deuh a ni. A dik tak sawi chuan ka rilru chuan a hria amaherawh chu chutiang anga a tun hma pasal tha huaisen te ang kha kan ni lo va, a tin a put luhna hmun kha eng nge chhang hmun kan tiang chi deuh bi te maw? Khatiang hmun kha hrui zam kan tih hmun te nia vang khan a ni khan ka thawm zawng zawng kha hre vek dawn a ka va luh pawn a thui chu a put chu ka ring lutuk lo va, ka tia a sakei te rawn um tu kha a lian lutuk lo tlat mai thlawhlai fai angah kha chuan ka thianpa chu han pun lo ila chu a eng emaw Mahni khan at huai huai kha chuan lo va ti la kan inchhuhsak thei mai chuan ka ring a. Amaherawh chu ka han hun tak ah khan an in khatiang zawnga sawi tak avang khan a ka zam ve ta deuh ni ngei tur a nia kan han ti ta lo. Umm. A hma i hmuh i sawi a chu ke zungpui khan chak vak lo khan ke khan hma lam kha pan awm tak khan a inphut deuh thin tihna a mi? Aw e khalai a hma zawk a mi kan inhmu a mi kha maw? Aw. Aw ni e, chu kei hi Kelawng a kal ka nih deuh tlangpui avang hian pheikhawk hi ei tun thleng hianin ka la thel a, Kelawng hlir hian hei ram ka kal pawn ke a ka kal te pawh hian ka kal kawng kal ka feh kal te pawh hi ke a kal hi nuam Kelawng a kal ni hi nuam ka tih zawk avang hian ke hi ka hmang tam zawk a. Chuan tikhan hei hemi ke a va pen va ni lo hian Ke zungpui ang zawng hetia kan tawlh tawm kan ti dawn em ni? Anga chet hma lam pan ve deuh maw? A khatiang kha dinhmun atang hianin hma lam ke zungpui talin han tawlh sela tianga chu chu kan sawi awmzia kha ni tia han tawm atia tawlh che deuh an niang chu berina ke a inhai kan tiang deuh ber a nih chu ke zungpui a va kal ni lo khan maw? Han ding chunga ke hma lam hetia han intawlh pen pen ni lovin han intawlh ang kha. Umm, khati han tih hian an zam ve thin tihna a ni maw? A, hei hi kei chuan ka la hrelo, ka la tawng lo mi sawi kan pasal tha te tun hma kan ram vak ten a hei savawm te pawh hian mi hi si khawp mai a, hetia han indin chilh hian dawi zawk hmel a kan awm te leh amah hma lam pan a pan tih hian tiang hi an zam thin a tih hi ka lo hriat ve dan thin a nia maw? Umm, e, thil tha tak a nih chu a. Aw, mi hian en chiang khawp a mihring an inbeih dawn a, An han inbeih dawn a sa leh mihring an inbeih dawn a, hei savawm te pawh hian an ding a, a mitming leh a taksa hi dawi nge dawi lo, mihring dawi nge dawi lo tih hi hei ui te pawh hian an hrawk hepin ka hria uiah hian teh khin ila, hlauh leh hlauh loh, hlauh chuan a hau a min ngam em em a, hei ui kan va hriat lo, hlauh lo erawh chuan an mei an khup mang deuh hian tiang hianin ka hriat dan. Ania chu chu Savawmah te pawh hian an sawi hi hma lam tal hi che tila indin chilh tawh chuan tih hi tun hma i ka pa te u ka pa te hi a tun hma chuan thangkam a kan pian hma tanga tun hma thangkam awk thei ve thin hi ania ka pa pa te pawh hi thang awk thei deuh mai hi a ni thin a chung vel te hian a kan naupan lai min han thlir thin kha ka thinlungah hian A la cham reng a lo ni ngei chuan khang kha ka hriatna thin te a nia. Umm a tha hle mai a. Umm. Tichuanin ni hei tunlaiah ramvah sorkar te pawn an khap a, amaherawh chu mi tam tak hian an la sim hlei thei lo va, chutih lai chuan inkah palh tih te hi hriat tur hi a awm fo mai a, hemi chungchangah hian ram vak mite fuihna tur ang chi te pawh hi nei lawm ni? Ni e, hei hi ni e ramva kan han tih hianin kan sawi ve deuh teuh ang maw? Awle awle. Ramva kan han tih hian pasal tha kan han tih hian sakah ngawt hi a ni lo va. Kei hi chuan ka va ramva reng reng hi chuan a thiantena hei ka naute Ho te hian keimah hi min enten nun hi pi leh pu tena an chhawm nun reng tlawm ngaihna hi ka rilru ah hian a lang lian a. Hei hi nung reng sela tih hi ka duh dan a nia. I varam vani khua engah pawh ni se i lui kal emaw a angah te pawh hian aia naupang zawk te a lo tlem deuh a nih pawh a hawn tir tin thil sem chungchangah te pawh hian i sem hawn tam bik nih hi i kan tih tur a ni lo va. Pasal tha chuan a sem ang a, upa berin a maw a sem ang a, tah chuan amah hi a kalsawn tun a tih tiang te kha a sawi awm lo a nia kan sawi chhuak chu chu kan pasal zia vek a nia, aia upa zana chang te hi vawng nung zel ila, heng hi pasal tha zia dik tak a nia. I saka ngawr ngawr hi pasal thatna a ni lo va, chuvang chuan hei tunangah chuan sa te ni e, hei pasal tha tam chin te hi ka lo ngaithla thin a, ngaihthlak nuam ka ti hle mai a. Hengah hian mihring inkap sawi thawm hi a awm fo mai a. Hei hi an sawi, an lo sawi nual tawh a, kei pawn han sawi nawn leh hi ka duh a. Hei hi ni e dawi zep vang pawh ti ila, fimkhur loh vang pawh ti ila, fimkhur lohna ai chuan keiah hi chuan dawi zep vang ah ka ngai a, sa pawh khi a ngam lo mihring kan pasal tha te tun hma hei an sawi kan pi leh nu leh pa ten an sawi te reng reng han ngaihthlak hian an saka na lai A sa reng reng a lu i hmuh loh chuan, a mei i hmuh loh chuan, a til i hmuh loh chuan tiin kan pi leh pu te pawh khan lo fimkhur a. Chutiang khawp chuan i fimkhur tlang ila, kan fimkhur lohna chuan i tho dawi zet vang piangam hmasa lova kan kap thin hi a pawi ka ti a. Hei hian inkap Mizoramah pawh sawi tur kan awm chawk mai a, heng te pawh hi I dawi zep vang kha ti lo thei lo va, hei naupang te te silai pu kan tam lutuk te pawh hi a pawina fia ngam lo va ri ram an va kal ta a, samit min a ming ta nghal ringawt te. Tin, sa kan han inkahna pakhat sa an han zim a, a thian a kap pal alawm tih te, heng te hi pasal tha silai pu hi chuan ka silai mu hian khawi lam nge den dawn sa ka va kah khan a lehlamah ka thian a awm em? Tih hi kan inven, kan in enchian hi tha hle in ka hria. Heng te hi silai mu hi a hlauhawm em em mai a thawk na a, hei kan lo kah na lai te na zir chuan mu te tlang thei kan thian pa thian te kan va liam thei a, chuvang chuan hengah hian chu chu pasal tha nihna vek ni hian ke fimkhur sa duh am kah tumna ringawt hi pasal tha na a niin ka hre lo va, fimkhurna huaisen taka Kan fiangamna te kan tihna hi pasal tha zia dik tak zawk ni hian ka hria chu chuan fimkhurna te min ti tel a, e chu chu vawng nung reng ila tih hi ka duh dan leh ka ngahmuh dan a ni berin ka hria a. Umm e, tha hle mai, a bengvar thlak. Mizo ngei pawh tum hlawm sela tichuan inkah palh leh intihsual palh ang chi te pawh kha a vang pharh mai ang. Ni e, chu chuan tikhan i chhangthar tena hna hluin hna hna tharin hna hlui a thlak tiang hian Mizo te hi chuan kan thla hlei thei tak a nuam kan tih zawng ram han kal te hi kan ni ram kan han kal te pawh hian ni e khalai te khan be Silai kan king a nih pawh hian khawchhung ah te thenkhat te mu thun vuh thun vuh mai mihring te kan awm a. Hei thlam a kan han dah a, a thian ten an han khawi mu ka thun a ni tih hre lo va, inkap te sawi tur te pawh hi an awm chawk mai a, silai ka hleh puah palh alawm tih te. Chuvang chuan silai pu te hian silai kan put ah hi a hlauhawm a ni tih kan hriat a, sa kan beih dawnna hmun a nih loh hi chuan A mu hi i kan ulukin kan en chiang zel tur silai a kha kan thun em? Hei khawchhung dai a ni tawh tih te pawh hi hre tlang zel ila tha ka ti khawp bawk mai. Aw, e lawmawm hle mai. Pa tuan atan chuan duh tawk ilangin kan sawi tak ang khanin Pathianin hun remchang min la siam sak leh te anih chuan part 2 te 3 te pawh an la chhunzawm leng a. Ni e, teh reng mai heng te hi ni e, sawi te hi ka chak ve zawng alawm ni e.